Class 5 EVS hi lesson 9 up you go tih kha workbook fill in the blanks kha ka rawn dah dawn a, a answer rawn dah ringawt ka tum deuh hlek a mahse sawifiah ka bawk khan inhriatthiam chian theih nan ka ti hetiang ka sawifiah dawn a ni. Fill in the blanks leh true or false kha ka rawn ti dawn a ni. Page number 47 a ni a, page number 47 a ni a, in lo la chhuak anga workbook kha chuan pencil in in lo ziak lut dawn a ni. Number 1 ah chuan aw tlang an lawnna vel an camp na vel kha a nih kha a thawnthu kha. Number 1 ah chuan was the director of the adventure course a ni ta tunge Sanjita te ah khan tunge an adventure course a an director kha Brigadier Brigadier Jian Singh a nih kha maw Jian Singh Brigadier Jian Singh kha a ni chuan number 2 ah chuan Sanjita had on her feet Sanjita khan enge a ke ah khan enge a neih kha a ke kha a dur a nih kha maw blister blister Sanjita had blister on her feet a ni. Number 3 Sanjita was made the of group number 7 group number 7 a an leader atan leader a ruat a nih kha maw leader was the leader Sanjita was made the leader of group number 7 tih tur a ni. Number 4 the rope was tightly fixed to or on the both sides lui an kan dawn khan hrui zen kha engah nge an tih beh pegs te an ti a pythons te an ti a hetia ih lung karah te an va cheh behna ih enge an va cheh behna kha a ni a he he lesson kha he lesson kan zirna ah khan pegs or pythons hi chu eh a lem nen ka rawn dah tawh a chu chu in lo en leh chhin dawn nia pegs or pythons maw hei hi lem ka rawn dah tawh a ni chuan number 5 Tekla village was at a height of meters tih a ni a hei hi Tekla village kha eh rock climbing an tihna kha a ni a chu chu a san zawng chu meter sangkhat zaruk a ni. Meter sangkhat zaruk a ni. Chuan they saw fruits and vegetables growing in the eh enge kawng an bo a chuan an ril a ṭam em em a eh thei rah te vegetables thlai rah te kha an hmu hlauh mai a ni. An hmuhna chu on in the field eh tute huanah emaw khan tute lo ah emaw khan. an hmu ni. Chuan number 7 Khon body spoke only language tih a ni ta. Hei hi Khon body tih hi ih ama Sanjita ina a chanchin a ziah tak tak a a ziah dan a ni mai thei a. Kan zirlai bu ah hi chuan kan EVS textbook ah hian Khawngaih tiin a dah a. Chuan mahse eh NCERT te ih central lampanga an zir danah chuan khawn body tih hian an zir a chuvang chuan in zirlai buah hian a chhanna hi ka zawng deuh ngial a ka hmu lo a khawn body tih hi chu chu eh central lamina an zir dan kha ka en a chu chu khawn body tih hian a inziak a chu chu khawngaih kha a ni khawngaih kha eh Sanjitai te team ah khan a tel a. Mizo tawng chauh khan a tawng thei a ni. Khawn body spoke only Mizo language tih tur a ni. Maw? Khawn body hi khawngaih tiin Mizo tawngin kan zir a, khawngaih chu niang amah hian hriat pawh hre lo a ni. Hei a hming ziah pawh hi ziak dik lo a ni. A original ama lehkha Sanjitaina lehkha a ziahna tak takah hian. In zirlai bu a ziahna tak takah hian khawng eh khawn body tiin a ziak a nih hmel. Chuan they all made a chulha with eh thuk an siamna kha chu with firewood eh firewood firewood leh umm lung hmangin an siam a ni. Firewood leh stones maw thuk in siam ang kha ni mai. Eh chuan hei hi in lo ziak lut ang pencil in in lo ziak lut dawn a ni. Chuan hei hi B a nia fill in the blanks chuan kha page ah tho khan D a awm a a hnuaiah khan chuan a leng lo a, a phek lehlamah khan a chhunzawmna kha a awm a, chu chu kan ti leh nghal dawn a ni. Write true for the correct statement or false for the incorrect ones. Eh, a dikah hian true in ziak ang a, a dik loah hian false in ziak ang. Maw? Enge, enge kan ziah dawn? There is a campfire on the first day of a camp. Eh, an camp tan hmasak ber nia campfire hi a awm a ni tiin a ziak a, mahse hei hi a dik lo a, campfire chu camp last day, last day of a camp a awm thin. Chuvang chuan he statement hi a false a ni maw? A group leader walks ahead the group, a group leader walks ahead the group, eh, An leader, an hotu ber chu a hma berah kal tur a ni tih a ni a, hei hi a dik a ni. Hruaitu reng reng chu hmasa bera kal thin tur a ni. Maw, kan hriat zel tur, inpuitling hunah pawh hruaitu in nih hunah chuan a hmasa berah kal thin tur a ni. False ka ti hei true tur a ni. Chuan number 3, there is no discipline in a camp. Camp-ah discipline a awm lo, inthununna tha a awm lo tih a ni a, a dik lo a, camp-ah reng reng chuan inthununna tha tak a awm thin a ni. Chuan number 4, there are no medical check-ups in a camp. Kha camp-ah khan medical check-up a awm tha lo a tih a ni a, a awm tha a ni. Chuvang chuan he thil hi a dik lo a. He statement a hi a dik lo maw? Number 5, We feel happy on finishing a challenging task. Kan enge thil hupur awm deuh mai kan han tih zawh hian kan hlim thin a ni tih kha a nia, a dik tir a u. Thil hupur awm deuh in tih a, note sei deuh thiam turin neih te pawh eh huphurh deuha in han thiam khan Eh, a in thiam hnu khan in hlim thin a, chu chu a dik a ni. Bachendri Pal was the first Indian woman to go on the moon. Bachendri Pal chu eh, India zinga, India hmeichhe zinga thla lawn hmasa ber a ni tih a ni a, a dik lo a ni. Hei chu Bachendri Pal was the first Indian woman to go to the peak of Mount Everest tih zawk tur maw? Mount Everest a lawn hmasa ber a ni a, chuan he statement hi a dik lo tihna a nih chu. Chuan while rock climbing lunga hrui zen hmanga kan lawnin the body should be kept at an angle of 45 taksa kha 45 degree a ti dah tur a ni a ti a. Mahse kan zirlaiah kha chuan kan sawi tawh ang khan rock climbing ah chuan taksa chu 90 degree a dah tur a ni. Chuvang chuan he statement a hi a dik lo a ni. Aw chuan number 8, It is difficult to walk on snow. It is difficult to walk on snow. Vur a kal hi a harsa em em a ni. Maw kal chak a har. Hei chu ka la kal lo na a, a har tih eh kha lehkha ah khan an ziak. Vur vur a kal tawh in awm chuan in hre chiang ang a, mahse kal in awm kha ka la ring vak lo va. Chuan heng ho hi pencil in fel fai deuh in in lehkhabu ah khan in lo ziak lut ang a, chuan in lo zir thiam nghal dawn a ni. Zir thiam nghal zel tur a ni maw? Zir thiam nghal tur a ni a eh. Fill in the blanks te, true or false te hi a answer rawn dah tawp ila in hriat thih hrethiam lo a in lo answer zauh in lo zir kha ka duh lo a, in hriatthiam nan ka rawn heti hian kan siam a ni.